Thlirtute chibai leh vek ule. Zoland World Channel ah kan lu lawm leh cheu a, tun tumah chuan tun hnaia video viral danglam deuh te kan thlir ho thuak thuak dawn a ni. A hmasa berah chuan hei helaia kan hmuh ang hian group tam taka he video post hi ka hmu a, Borapansuri Kristian nu pakhat inkhawm turin tui lian a dai kai tih hi a lar khawp mai a, in lo hmu ve tawh nge maw? Hei hi tun hnai ruah sur nasa thlen lai vela thil thleng ni tura ka ngai a, video a darh hun te pawh hi tun hnai te a nih avangin tin helai a daikaina hmun hi Borapansuri hi a lan danah hian tlang sang lutuk te pawh lang vak lo a zawl ve deuh a nih a rinawm a, lui te tui lian ni awm tak a ni a tihian daikai tlat mai a ni. Inkhawm tur in hetiang ang tui lian a daikai an post han hmuh hian ah a ropui a rilru te pawh khawih khawp mai a. Khaw tha te boruak tha te kan neih pawh inkhawm mi tam tak min kan peih loh lai hian khaw tha lo chu sawi loh tui lian daikai a inkhawm ngat an hmuh leh hemi video dar an hmuh hian rilru a khawih a an inpekna sanzia te pawh lang in ka hria a a hmuhnawm dangdai em a. Ka kha a ni phawt sela pakhatnah chuan a pahnihna chuan hei hi Serchhip College bus lei min ina a tihchhiat kha a ni a ti hian kan hmu a, amaherawh chu ti hian a hnu video rawn lang leh ah chuan ti hian a rawn tlan tlat mai a ni, a khawl a hi chu a lo la chhe lem lo ni awm tak a ni a, i Serchhip College te kan uipui khawp mai a, chutih rual chuan a khawl pawimawh tak a chhiat loh vangin a body te pawh an sa tha leng a, bus tha tak kan nei zui thei mai tur a ngai ila thawm e. A pathumna ah chuan hei hi helai kan hmuh ang hian May ni hnih sang ni 25 zing dar nga leh chanve vela thil thleng a ni an ti a, tihian Wagon R old model hian two wheeler Zodin lam atanga rawn tlan phei hi a su thlu tawp mai a. A lan danah hian car hian a inhneih chilh viau tawh hnu hian an lamah hian a va cut phei deuh a ni. A lan danah hian hei a chiang em em a. Chuan saw lai a lang tawpah sawn a ding det a, a lang tawpa a ding det saw rei lo te a ding a, a tlan tlang zui a ni an ti a. A hnuah an zawng a, helaia group post hrang hranga ka hmuh dan chuan an la hmu chhuak chiah lo, an la man chiah lo ni awm tak a ni a. A pawiin a zia lo khawp mai a, hemi a hnung a chuang zawk leh nghal. A hnung a chuang zawk te phei chu ih damdawiin a hruai ngai hial khawpin a hliam a ni awm tak a ni a, pawi kan tihpui khawp mai a. Intihpalh a inbuaipui zui lo a intlansan hi vai ho zia deuh ah hian kan ngai vai ho tih tura kan ngai chutih rual chuan kha car khalh tute kha vai nge an nih Mizo kan hre lo a, Mizo ni tura an ngai ve ngawt ila. Inbawi sawm lo a inbuaipui zui lo a intlansan hi a zia lo in a a thing khawp mai a eng pawh ni sela an hmuh in an man mai tur a ngai la chutih rual chuan cctv hi tunlaiah chuan kan uar khawp a hmun hrang hrangah hian inah te dawrah te inchhungah te pawnah te cctv kan fit nasa khawp mai a amaherawh chu harsatna eng emaw a lo thlen a cctv en let leh hian a tlangpuiin a tam zawkah hian kan cctv Quality te hi a lo tha lo thin nge ni? A pawimawh tak mihring hmel emaw motor number emaw en zui nan hian a tlak loh riau zel a, hei hi a quality tak tak hi kan hmang lo thin nge ning a, a hla deuh thin nge ni tih te rilru ah chuan a lo awm a, tun hnaia rukru chungchang te leh hemi motor number an chhui ngai thil a cctv kan vuah tam tak chhui zuina hi chuanin a pawimawh tak hmel te motor number te hi cctv in a lang fiah lo fo mai a a quality that loh vang te pawh a ni thei tho a a quality a tha anga a awmna hmun a hlat vang te pawh a ni ve thei tho engtir rilru ah chuan a lian riau a cctv kan uar chhoh viau tawh hnuah pawh hian kan problem tam tak hi chu Solve lei theih loh hi a awm tho a ni. Han la fuh ve viau mah sela, a tul taka hi fia tak hian a lo la lo leh thin lai a erawh hi chu a buaithlak ve reu thin a ni tih te pawh kha kan zep tel hram a ni. A palina chuan i lai inzir kan hmuh ang hian Lungrang South Hall tih a ni a, helaia a sawitute sawi dan hian Lungrang South Hall tih a nih deuh tawp avang hian eng hall nge Community Hall ni tura an ngai ngawt ila a lan danah hian brick khi ti hian an hawl a, hei ni hliap in an hawl a, a zum lamin an hawl khuar dawk dawk thei tlat mai a a nem hmel riau mai a a lan danah hian chuan kut te pawh hianin eh va khawih ila a nem viau in a rinawm a ni brick hi kan hmu a kan hre fo a brick hi chu a tlangpuiin a chang a a sakhat viau a chutiang chu a nih laiin hetianga ruah sur hnuaia nihliap emaw ah kut te pawn a ning a ah thing bung te pawn a ning a hetianga kan hawlh a ah a chhiat mai chuan engtin nge rei taka daih ang tih kha a ni ta a ni tunah hian khatiang anga nem a nih chuan a chung lamah khian rangva leh thil hrang hrang a structure rit pui pui khian a delh dawn a. A dawl lo awm mang e aw tih chu rilru ah a lang a, chutih rual chuan a brick zawng zawng te kha chu a ni vek lo tur a ngai la, brick thenkhat tha lo te pawh lo awm a ni maithei a. Chutih rual chuan serious deuh chu brick tam zawk kha tha ni mahsela khatiang nem tak tak kha a car ah engemaw zat an inzeh chuan ei a hlawhawm dawn tho tho a ni tih lai kha a ni ta a. Engpawh ni sela ih khawtlangin mi thenem ngai tak tak ten tikhan an hmu fuh a ni ngei tur a ngai la. An ngawi reng lo tur a ngai bawk ila engtin nge a hma an lak zuina te pawh kan hre chho zel tur a ngai ila thawm e. A hun takah plaster hnan vek a nih hnu te chu ni se chuan an hmu chhuak kher lo ang a, amaherawhchu plaster hmain tikhan hun takah an hmu chhuak ni turah te pawh ngai ila a zia lo khawp mai a, ih hall tha zawk te pawh an nei zui ngei turah Lungrang South te pawh an ngaihpui ila a thawm e. A pangana chuan Mizorama tui khawhthla sang ber leh kan ngaih ropui ber chu Vantawng khawhthla hi a ni a. A tlangpuiin mi tam zawk hian tui tlem lai hi kan hmu thin a, tui tam lo lai hi ropui kan tia mawi kan ti viau tho a. Chutih rual chuan hei tun hnai ruah sur nasa avang hian a khawhthla hi pui khawp mai a tihian a en turin mi an va kal nge khawtual mi te Ah helai hian an hemi la tur hian an va kal hrim hrim nge kan hre lo a, a pui tak a ni pui tak. Mi tam tak hian hemi a tui tam laia khawhthla te hi a hmun ngeiah hian an hmu ila a pui awm mang eo tih te ka ngaihtuah a. He video group hrang hranga a viral ka hmuh khanin ka en a, a pui ka ti khawp mai a, hmuhnawm ka ti khawp mai a, a hmun ngei a hmuh te pawh chak awm ve khawp mai. Tui tlem laia hmutute in awm nualin ka ring a, he tui tlem lai nen chuan inthlau tak a ni, pui tak a ni. Tam biah biah tak a ni. Ka zoom hnai chin ngai tawk. A tawpna berah chuan helai kan hmuh hi Vaivakawn Zohnuai kawng a ni a, tun hnaiah Vaivakawn thla lampang hi ruah sur nasa avangin lei che in luah ngam lo tih te inthiar chhuak an tam khawp mai a, an khawngaihthlak khawp mai a. Chung karah chuan hemi inthiar chhuak therpuitu te hnatlang hian helaia a lang ang hian pipe leak an ti a, cement chhun kawng karah hian tui a tling a, hemi tui tlinga hi an teh a, news lama an post dan chuan feet sarih leh a chanve velin a thuk a ni an ti a, an teh a, ih a hlawm khawp mai a, lei a nem a, lei min a tam tawh nak a lai a, hetiang khawpa tui tam te a lo leak tak tak a nih chuan sorkar lam hruaitu leh a ngaihventu leh mithiam te tan pawh ngaihven vat vat ngai thil niin a lang a. Helai thlah hian kan hriat angin Aizawl chawmtu Greater Aizawl Water Supply Scheme Phase 3 a tawpna bera mahni deuh lawka an hawn Sipmiu ina an siam tuna sorkar PHE kuta awm ta pipe lian an phum chhohna hmun kha a ni a, pipe an phum lai pawh Aizawl a awm te chuan kan hmu deuh vekin ka ring a, pipe lian tak kha a ni a, tin. Pipe te pawh quality tha tak an hmang tur a ngai la, a phumtu te pawn him tawk tia an sawi kha a ni bawk a, chutih rual chuan helaiah hian a leak angin an sawi tlat mai a, aah a tak tak a nih chuan a hlawm viau a ni, pipe lian tak force na tak a nih dawn avangin ih keini ang Zoram ruahtui dawng tam bawk si, leilung nem bawk si, lei min duh bawk si tan chuan. He thil hlawm tak a ni ringawt dawn a ni he thil a hi chuvang chuan sorkar lam thuneitute pawn a rang takin an ngaihven ngei tur a ngai la, a leak lo awm palh thei te a awm phei chuan leh a lo leak tak tak te a nih phei chuan muan channa chi a ni lo bawh zui vat a i siam that vat a hnawh khah vat a ngai a ni tih laia kha a pawimawh hle in ka hria a. He pipe hi a lian si a thui si a ah keini ang leilung tan chuan a leak a awm hrim hrim hi chuan ngaihven vat a ngai a ni tih laia kha ih kan sawi lang ve hram a ni. A tawpna tak takah chuan he mite pahnih hi an channel hming pawh hi den tawh thin ve tih kha a ni tawp mai a he an thil tih pawh hi an zir dan chuan tlawng lui lian ah kan mukbang tih kha a ni a an lar khawp mai a an huai sen khawp mai a tlawng te chhim tuipui te hi chu Mizoram a lui kan neih lian zing ami a ni a tun ang fur ruah tui tam laia a len zia leh a hlauhawm zia te pawh ih kan hria a a chim sang em em a tin khua Sairang khua te pawhin engemaw zat a chim a an buai em em a heti a lan danah pawh hian ah a hlauhawm dawn a ni a force a na dawn a ni tih te pawh a hriat a tin tui luang satliah kha ni lo a thing te mau te ah thing lian pui pui te hnar lam atangin a rawn len a chung te pawh chu a lang thei bawk a chung karah chuan he mite pahnih hi ah mukbang turin an lut tlat mai a hei a lan danah pawh hian hlawm tak a ni chutih rual chuan mukbang te chu kan hre fo a mukbang a nih hi chuan tute emaw in thil an ei a an thil ei kha kan thlir a ni tlangpui a tun hnaia mukbang dan danglam deuh hlek te ih a rawn chhuak a chutih rual chuan mukbang ho reng reng hi danglam deuh hlek a kan hmuh ang chi te pawh hi a pawimawh danah hi an chet velna leh an thil ei pawimawh dan hi han Thlir hrang dawn ta ila, an chet vel dan, hmuhnawm tura an chet dan hi 50% lo ni ta ang sela, an thil ei pawimawhna kha 50%, 50-50 ang hian a la ni tho hian a lang a, i tun hnaia kan hmuh thenkhat te pawh. Amaherawh chu he mite mukbang ve hi chu a ei lampang hi chu 5% pawh hi a ni ang em aw, 5% pawh hi an mukbang hian a rawn Pawimawhna hi a rawn luah phah vakin ka ring lo a, mukbang ni si ah chuan a ei lampang kha lang vak lo a, an chet velna hi a pui leh hmuhnawm lai ber min kan en chhan ber kha a ni ta zawk a. An mukbang tak erawh chuan thil pawhin a ei tha mang lo niin a lang a, mukbang tih a nihna ah chuan mukbang pawh hi ni chiah lo a ni, chutiang vel chu a ni a, an huai a, hmuh an nuam a ni. Comment hrang hrang en hian thenkhat chuan a han tih te sawisel tawk te. E maw lang tiang chi te pawh an awm niin a lang a, a mimal ngaihdan hrang hrang kha a ni ang a, chutih rual chuan keimah mimal ngaihdanah chuan tui an thiam hle a, ih an confi bawk tih kha a chiang reng a, chutiang taka confi ni lo se aw tui hi thiam viau lo se chuan hetiang hian an lut dawn lo, e mi pangai tak an ni tih kha a chiang reng a, hetiang an ti ngam a nih chuan an confi a ni tih kha lang chiang a ni. Hetiang khawpa tui lian rap thlakah pawh hetiang an ti ngam a nih chuan an huaisen hle a ni tih kha a lang bawk a. Chutih rual chuan hetiang khawpa tui lianah hian tute emaw lo che sual sela, tui tla te lawm palh sela, a chhan chhuak tur pawhin he mite pahnih hi a zuang lut ngam an ni dawn tih te bawk a chiang leh riau hian ka hria a, a thlamuan thlak ka lo ti ve riau a ni. A khawvel huap ang pawhin nia sap te pawh kan han sawi thin a. He thil mak leh rapthlak tak tak te sa pawh hian ti an ching a. Khatiang te nen pawh khan ih huang khatah hian a dah ve thei tho in ka hria he thil an tih hi chu ah thil ropui leh huaisen ngaih em em na tur thil kha a ni ve a. Chuvang chuan he mite pahnih chu an hmuhnawm a ah an thil tih hi sawi zui pawh hi a awm ve viau a ni. An huaisen ka ti a, keimah chuan sawiselna tur leh an mawl emaw an ai emaw han tihna tur ka nei lem lo a. Aaa Mizo fa te zingah hetiang khawpa mi huaisen, hetiang khawpa tui ngam an awm hi inchhuahna tham kha ni ve hrim hrim a ni ka ti a ni. Hemi te pahnih hi ka han fak ve ang e. Bon tak a ni, bon tak.